tumpang chal le sang bela bung som thumna e voin hi kan pasal tha pakhat jok dar khupa pos ka han tum te reng nen damlona awangin ka chu angai ta thuta in ka han thlen le me chuan khuwa alo tlai lam rui to ni tin hemi pialama hianin he thon thu dar khupa hi zia chopa pos ani awangin ziana hun aum talo tlat maya chuwang chuanin voin tlai chu damlona thilani ti min lo tha thiam ula dar khupa kan pos ni ani na chungin tumpang chal le sang bela ti hi zia sa omjok ani angin he kan pos le ri phot don ani ti kha kan lo she donia arsana thea te hen khongai takin min lo she thiam samula ka du ani lon che ka chuan zong si khoron pan ve ngok chu kan ni alom mo jin chuak ngai lo ta chuan kong kan bo then nel mai zong ani hi a han ti le taker chuan nula toy tir pani te nui chu ati zadun ta hle mai sang bela te po chung mi te nu faza te kianga chuan lo sul horolin khuwa an kai ve a thlen inatan dai nai mei thai in nei tak chu an thlanga sang bela le lian sang thlen ina chuan a u lon che ka le an thian pakhat chu an ron chuang kai thuaya khaile lal in lam ipan teng u ti in an jinga upaber lon che ka chuan aron rotta a sang bela te chuan zong si kolal in lam chu an pan thuaya zong si lal in kot ka ya tang chuan lon no ka chuan lal in chunga lu chu han dil ta a zong si lal upaminin alo chan ta ka chuan sang bela te pali po chu lal in chung lama chuan anin zui lu ta dia zong si lal pa mel mai tu kro mai mui lian ter tur mit meng lian kul mai chuan sang bela te ho chu alo thlek ngun view mai lal doi khwa chuan keini palian lal hena engthil nge ni indua inron lan ve tak lol chule aron tia lon che ka chuan chulal phung mumena mengkul mai chu han nai sala namdoi khodoi lal khole tui kan ni ho love lung chuan kholal in thurol pui awanga ilu la tura ron thok chuak kan ni e keini hi mol ka lal khole tui mi kan ni asin engwanga mol chuan lal nen khan in thurola mol ka pasal thate thamang tumna konga thuzam tamai nge inni chule in thuzam pui mol chuan lal chuan mithi te khuwa alo ngak to cheu asin ka zona min chang thalo ani ngat phei chuan ilu kalangal nge yangle anti vot tarai maya zong si kolal le au pa te chu an meng phok na satamaya upamin chu aron ding chuak phata kan tlangwalte kan the chu tir ma chu hian chuak rang mai ula in pang adam jok nge yangle aron tita a sang bela kut chu aron pheta joka chu upamin bek chu arita burmai chu upamin chu apai ngal chon chona a thian te chuan lo chela chuan atlunge yangle lal chuan oteng pher che chuan ke in chunga min za na nei hleklo chuan engwanga ka upamin kutlhak mai ngam nge ini chule aron ti treng ta chuai maya chu ero asoilo top tur asoi ti chu aron lang chuak ta lon che ka kut chu aron phenghal voya chulal po chu chuat la chuan atlu thum ta dup maya lon che ka vek chuan khai che thoyang uo ti le aral sempo do chu arwala zong si lal shoka zai chu arwal ta bor maya heti pa hian hnunglama nuk thei mi hring hi kan zu tur anilove han ti chak mai boka upa te thlabar la chu an lo ding khom tiawa an tre ta chel chul mai chungmi te lam chu sang bela chuan a han nai rata mol ka pasal tha te hi tlangwalten min ron zui tur anilowang ti riang cheu a han ti ta sapa heti la hian lal nu le afa te beng chengam silova in sut fap te lam chu han thlek lea zatin kuala fapa ron zui ngam chuan an lu an zuar ni ti hi kapi itlangwal te hi lo hrilang che abul tum tu kan me mi du awanga karla atanga ron thok chuak kan ni asin asutilova akher khiap kongkhir zong indu ani vai chuan katlangwal te ti tur nei lo kapin kan se to nge yang han ti rum le data zong si lanu chuan mitui far zung chung chuan alu abungata sang bela te point he kho hian reitak omchi chu ani lo ti chu an hei lo view mai rang takin an tol chuak thuaya sang bela thianten faisa le sarep thanem tham tak an lo lak tenen in akpor lu chung chuan chaktakin sim khan an panta a kar konga chuan an kalzar zara
sang bela chuan a u chu thle ka zo pa chuan ka u engti nge tha ang le kar kong zar zo hi chuan kan khu kan thleng har don riwin ka ri ani han tia lon se ka chuan thui fe han zo ta phot ilangin marlama luang zo kholam hoin ramngolama kanin her donia ramngowa hi zong minron zel ngam chuan karing lo to pe tin a chan nuwa chuan han thlek le ngata ipa ming ichal ta khan atitim ngei tura chuan kangaya ipa kha pasal tha ngai tu na mol taklo te chuan an mai ngam ngai lo asin han tia sang bela chu anui saka heti mek lai hian an hnunga chuan zong si pasal thatorot tak mai sang chu ma chuan an kholal in chunga thil thleng a riat chuan ral thuam a khom thuaya a infam ta up maya tlangwal som thum rual hroin sang bela te hnu chu aron bi tangat ngata he thil kher hi zong ram hnoya in thlur bing te a zong ro thabber atling ngei donin alangta pasal tha sang chu ma hi mi torot tak mai marnam ami ani in poisakla anei tlem hlea ram hnoya re tak tak sofai sa tel lo po atla tap thei mi hring ani heti lai ro chuan mual ka mi rang a mek te hi pasal tha satli an i lo na a hre ho lova anaw te tam tham tak te nen chuan an ron bo zui tatlat mai si thil du lo tak chu hei hian angong ngei don ti la riat sa ania chunga pui chunga chuan a thian te nen chuan an thlan mun sia turin an ron chuak ti reng a hre phalo chiang hle ani sang bela ten pen an tum le na mun an tlen ma hre chuan sang bela bengfing zet chuan an hnung lama an lam hoya thom chu a hre tamaya chu thom chuan a ke khai lai ati top ta chai mai azia lo mit mei rang tu a thian te po an ding chota sang bela chuan ner sak pa chuan ka u an ni chuan min ron zui ngein ka hri ani pasal tha a zet an ani don hi le nu chui thiam takpo an ni thei boke konge ramngo nung chang hlak le zawang ole tina pon ven an siam thate te a ka u ma shoi ta la nu karon dal ange rom kora an thom hriat chi theina hmuna ka top san don chewa riabuk in lo sulna karon pole thuwa yang cheu anni hi engzange anni la hriat kan tum angai ni antia lon che ka chuan anaw chu aringam boka alu alo butangat ngat mai chumi nuwa chaklu tukin an kal le ta par para sang bela te chuan nu thupo an tum to lo chung an mani ron tu te chu atul huna lo chapchar mi mai chu an hre lo hlea hupur na reng la nei map lo khopa thin lung hriam hrai mai an ni tlana wangin chunga puya chuan an her thuk tul renga korruam thuk tak an thlen don chuan sang bela chuan a u te chu a hlat le tel tela a pen na atana mun rem lai chu a zong ru rana nakina chuan korte lo tla chu a mu rualin a chaklok lungpui lian tok tak po chu amit chuan amel zon ngal chata keite angmaya in thazo chuan lungle thingzung chat rap chuan a per tanel nel mai karlova lungpui lian tok tak phena chuan a perlu ta zoka thok han la sangin aipte pui chu a han ngata aipte pui tang chuan a sangal zangti thanel nol chu a han phorlea a han ke mola a han thil zui bor lai chuan tuiti mel takin a ching ta sira sutiasa aizo vaibel beng atum le lai tak chuan a thlang thata chuan thom a hrele ta a chulam a han bi chuan zong si tlangwal somthum rual ema vel tur an pasal thati hriat tak tang chu adir khim wang main aron ho mek chu azuk nuta a chuta a han ner deu saka wai karin an in tamtak nek chule ngopuya min cham rei tir le nge don ani takhile a han ti ta sapa chungmi te kalna rul zela chuan keite angmaya thom nei lo chuan akal ve ta tho maya a chang phei chuan lam vel leka naya pikara an nei chang po atam ta kher mai heng an ma ni ron tu te hi an ri buk so na mun thlenga zui phot hi atum dan ber chu ani sang bele hi hemi tumaram ngo cha taka achevel zethi zong mutu lo ngat sela zong mitla lo lekin an thlir nge yang le hetiang ang renga mi chungchuang hi mishing tung chawakal te zinga la an kher love ti tur ania zong si tlangwal te la chuan thui an kal ta lo renga walu pa chuan khaile kan mi te hi mi tuan thatak zong an ni phot mai kati
mual ka pasal tha te lu khai tu khuwa kan ni huna zet zong kan non an ngai le to ngai lowang le elai lui te kianga hian ria mun angreng ibot sai phot teng u zanthila in ngot zong kan te hian tlangram ri le chengchia hian engwangin nge me cher an chit ek an pailo tila kan hmumi lova zanthila me cher chilova an kal thui bik la karing lo tope antia an pasal tha ero athin rim ema wangin atong chuak hau lova ani hi ngoi ngul chungin a en ngai enin ading tum mau to maya heti la hian tu main che e kha e ti ena po an en lo ani te chek aniang chu athin rim hanin hum ru ngat te chu an en ka ho tamaya pasal tha chuan valu pathu sei chu dik ati khermai ka chen an nu ni nge ya an thria ta chat an kal zar kha ania tuna hian khoya ma me cher ekla an paina nu ma mu tur om lo tlat hi thilmak tak chu ni in an thri ani chutianga me cher si hau lova ram cheng chiele ram nuai nokate heti chen an kal ani nga zungin mi pafa po minamailo takte chu an ni tlat ti hi an ni hian an rindan an ni rukhiau to a nge ni an hudik lo an sui jok le ti te ro chu an ngai to na chu ania heti hian an ngai to na ril ru te chu awak vel na saviu mai chuti mek lai chon mol ka pasal tha te ro chuan an nei taka an ron ve let ve tlat to ti reng la an hrelo hlea lon che ka chuan anaw sang bela chuan an nu chi aron ra le huna an chin chang lo thil turin an naw ada thung ani lon che ka le an naw pakhat chuan zong si khotlang wal te ri buk chu an ron bi zom ve le mek to a heti lai takhian tlangwal atla fema om chu arak ta thota chu tlangwal tluvial ngong chu a thian ten me cher enga an han ennak chuan adul alo thler duai to maya athisen le aril rontol suak pur mai an han mu te chu an trim sok thei hial mai zong si pasal tha chuan ring fiak thakhian tuma kha wak dar su khai engthil nge fi ani ma chuan mani thu thuwa ma lo lak lo atha ange an ti thata an valu pa chuan khalai khan me pui han sep thuai teu al eng thei ang ber tur khan thingte po vur ula chumi nu kan na varon khoi tu hi kan sian angai ni an tia tlangwal te chu chi tak chung si man mo si chuan an cheta soka me pui an vur tama wanga aron kan kaile ma athim deu chu lai chuan an sir mun thum ngota tang chuan tu ti hriat man reng lo mi pathum an ron tlan chu krual thota chungi pathum ten an tlan pel sia chuan zong si tlangwal pali te chu an lubung muarin an tluthum le ta dop dopa heta me hi chuan an mang ang takher mai an pasal tha ngei po chuan zanthila kher zong ralpui phir dan a hai cham to hlea arin lo na lama tianga chet an ron tho tamai hi angai tu na pi lam ani to tlatani tuna me hi chuan ngai tu na fim po amang hlei thei to lo ani bermaya ani hi alu thak lo pui hiatin a hoi buai nak to a heti an phok su lai hian sang bela chu aron dok chuak le zoka an pasal tha nai ber tu lu chu aron chok leng le talop mai chu kher zong mi ani leng ni lo zong si pasal tha chuan an nei kherami te aron thurnal nala ama chu aron bitum tu an ngei don ti po a chiang takher mai zong si pasal tha chuan tunge mo ini chule ron in lam ta thuila min ron ma chon ta che khati mi do jep che ta I che chule ati taku ka chu pasal tha tlang thang meu mang an na awanga thinrima chaw nei taku rol chu ring thakher mai sang bela te po an ding khom ta traya sang bela chuan a u pen chu atum chu makhalin kiltina min lo veng ang cheu verther chu an thre don ho lovani ti hi hria ula in lo thal ngal ngau mai donia ti pa chuan zong si pasal tha chu apan tang hiu mai zol si tlangwal te mei pui che en kiang zol che te a chuan zong si pasal tha chu ading kho lu maya sang bela chu chim chong lam atangin aron pen chuak chu alo mel khui mai chuta room fea en chung chuan nangkha ti pa chuan kur dur chung chuan a failian le tlevur mai chuan a kok ta vu maya chu kher jong mi do jeple thinphut jek nei mi tan chuan toldor na tham atling hial ome tuna a ko kher hi jong thi thi na nei map lo thinphut la nei ei lo mi anitlat sia sang bela chuan ron pan le ngut pa chuan din tum mel reng apu chuang ei lo chu thil lo thlir thuap tu te chuan chu rum tung tlangwal zet jong
luzuara riek an lo chan to hial ani sang bela chuan zong si pasal tha chu apan hnai zela zong si pasal thain afeya ahol phak tur nge ya han ding kak ta ha maya chuta mol ka pasal tha te nu bi hi sapui nu bi ang chau ani zia ti khan in riam le indam kha chu theina turin tuna hian hun tlem te in neya verther chu tum tu te chuan mithi khuwa in loi ngal zel nge yang le an ti zoi ta sap maya heti rual chi hian sang bela tuk zel thoi thek hian thalfang aron chuak khura zong si tlangwal pakhat chuan ashoka thalfang ronin thiat ro ka wanga thobor bor chung chuan atlu thum le ta dopa chu thil zong si tlangwal ten an mu chuan an thin rim na le chet la khun an lo mel ran chu an tan ti chi ani lo ti chu an theta thoya zong si pasal thala chuan tuma kan chet lo tho to su e poimong kha khi alu kala anga a thian te po kan mang thak turani aron ti le ta heti pa hian an khotlang wal te ngei chu a feya hol kolin kol thang mi rang ma hian ding changjok ni ngai tumin chanla angche kol thang rang chu ma chon to ten mi thi te khu an kai thin ti hi rebok angche kai o na wale in ring ro le nang poi mai a han ti cher le chuaya heti pa hian rang bela chu ranglu tuk main a feilian tok tak mai chuan aron hol ta zok ta maya ma se rang bela in ring lo lu tuk anga lang si chuan ranglu tukin alo thlek son san zo ta maya amaron nai chil tum chi dul zona hian a chem throl hrai mai chu han vai chuak ta fura pasal tha sang chuma sang bela ron nai chil tum tu po ip choi lo sela zong adul thler kokin atlu thum dop nge yang le ma se mi sang theifa inti tam takte lo ma chon to thin tan chuan chu a chem ron vai chuan lo dan na lai tur chu hreto om tak po ani renga sang bela dul zona aron hol le erwa chuan sang bela chuan rang zet main a chem jang lam chuan alo dang leo ta zau maya akut velama aken athir zum chu han vai chuak ngal pop maya ma se sang chu ma se pho chu a thai ri kok mai sang bela chuan chu pasal tha chu in mal bei thiam takani a hre thiam rang ta hlea rang taka personal pa chuan chem chu han vai kol ta pop popa heta chi hian sang chu ma amen ka holai chuan mi tron tha chung chuang chuan aron bole tarop maya sang bela chuan rang zetin a chem chu avai kol le ta pop mai chuan sang chu manak chu a chem chip chuan avai kak ta zo mai chu kher jong aron ema wangin pasal tha thang chu meu point adang zo lo chu ani bermaya sang bela chuan ranglu tuk takin an tul chu pa chuan aki artui chuan sang chu manak le lama chuan an kheng tanghik maya tor chel tak pasal tha sang chu matan meu po hei hi chu tor tham atling ta nge ni arak thot thei hiala an ding mar le tur chu ading mar thei mai ta ho lo mai le sang bela khen zauna anak chuan athok ati sakta tal maya thei to pin in sang marin an thota ko ka hetia thok ala ko la hian sang bela la chuan mi pa zetin alo ngak cheu maya chu mi nuwa ngil takaron ding chuak vele in sang bela chu a fe chuan rang zetin aron hol le ta zoka sang bela dan man lo khopa hol boi nge chu atum leya ma se chu zong mi zuan jang tron thabok si huesen le mi doi lo zet tan chuan feipi ron tle zok mani se alo muman tlat mai akut tron thazet mangin a chem chuan alo khak per ta zunga chu pasal tha te pani in be chu amu nam aniange zong si khotlangwal te me po chuan chil thli an thlo du mayang ti lo khop chu ani anni chu an ka te chuan tho a thlok lut mai ange ti tur khophian an ang huo maya heti la hian sang bela chuan nui sak chungin sang chu ma chu abo chil le ta rang tak taka fe chelek thiam pasal tha sang chu ma lu chil nge tum chuan han belet le ta tak taka hemi tum phe hi chuan an che dan hi mu nom rep takani sang chu ma po chu in beina ro thap taka chuan pasal tharil rufim manglo ani bik lo hlea sang bela mevin thina kophiala kut athak thei bik mi lo chuan chu a hril fia chiangin alang ani an chaw don deuh to nge ni an han in tha then le chia chu sang bela po a him bik to tlat lo amal puya chuan kut pha beng zeta zaw chuan alo kak ve der to maya an rang lutuk mai ba ka an tor sel ema wanga hriamin atai po rol an chualo don chuan
in liam lawa riak ngaya munam tia lo thlir chu ol tak tur chu ani sang bela chuan rang takin abo sil le a hemi tuma chet aron la le hi chu adang ta dai mai sang taka zuangin sang chuma chu han suksa tangheng maya heti rual chi hian a ke in lei a zukra rual chuan a vir ngal thuak tamaya chuta sang chuman a fei pui chunglama alo vai fur chuan a vai sul zia alantira fei chuan vuak fu nei haulavin boruaka a thofura akut veilama a phoken asin le ma chuan rang bela kut veilama thirzum zungli bok inkara ron lor thiang ral mai chuan a beng noi chia aron suntlum ta thoi maya chu kher zong zong si pasal tha chuan alorin lo thil anitlat mai chu a hliam chu a tre pui tur maya rang chu ma hi ading di lip ok mai rang lutuk taka rang belan a thirzum a phoi rual chuan a chem chu aron thlok chuak le ta pota rang chu ma se pho khau tak mai chu aron satlang thler ta hok maya rang bela chem kal tlang ta chuan rang chu ma om chu aru lang fil thuaw khopin asat pe phele ngal ko ka rang bela hian rang chu ma tlutur chu atuk ziela an tham ding chat mai boka zong si tlangwal te lam chu an hoya chuta dak chuakin zong si tlangwal te chuan chu tiang ang reng renga mitmeng chi bai om chu an lam mungai holo rol thar zok te chu an tol hnung ngal dual thei hial maya rang bela chuan a o chi bai om tak mai chuan zong si tlangwal te u hun tlem te in nei ka ti khamo nge ni min ma chon tur in lo om don zok ni a han tia ama vek chuan rang chu ma shok chu a chem hriam tak chuan a zai ta bora a zai nga ta ngong a zai chum zo nu chuan rang chu ma lu lek kang chung chuan a ruang chu an rap tangat maya chu ta run dak chuakin ti hian mi rang ten mi rang vek lu an la ka pianga an rang au hla chu aron cham ta li mai lon jang tukram hla tuk zial mo rum tungwal ka shan alak noke rum vung rol yang kapau dingin mi rang thlung lu ameng ruwe ramdaya zalding namo ati tali li mai chu chuan chu aw rol chu ne tu aw rol ani ti chu a thil fia chiang hleya chu rol tri bai om tak ron ri chuak chu chungleng sawate tinglen buang zar bela ri run rem mek te po chuan an tri veni om takin an trik dial mai an fuk na zara te chuan an thla an zapri phur hloma chuta rang bela chuan zong si tlangwal te chu a han mil le khaya khaile in pasal tha ti sen phu ba chu ka kut ani ta e ti chuan tu te po khan in ral chem chu humin min ma chon le theye a chu ti lova ver ther chu in tum ani chau chuan helai hi in thlan zau tak ani don ti hi riang cheu tu te ma hi ka him don hau lova cheu in chu ti kara ke chu ka him du e ti ten in khuwa in pan theye an ti ta a toy khomuanga rang bela chu ral chem nen ma chon ngam reng la tu ma an om to lova anu nung phungin se an ti amni ti tur khopa man mo in tlan ma sa ni chu in chu ni om takin an phar liam ta dor mai lon che ka chuan chu an tlan liam lai a han mu chu anui zui puta rang bela te po chuan chulai hmuna khomuan rang chu tula an hriat tak lo awang chuan me cherte an chikai thuaya chu mi hnuwa ngo cha lama chuan an her liam ta ani molka kholama po bung thuam tlangwal te chu hril hai takin molka khuwa chu santir an nia hemi chuma an tlom na hi bung thuam lal chuan engtin tak lo ngayang mo ti chu an thin lunga riak ani vek mai tu te ma chu tong zai cha tum reng an lova an lal fapala du lo rai an soi ang main atum ko vu mai chapo awanga tong tam lutuk that lo na chu tuna chun atak ngein an temta ti te chu tu te ngai tu na po chu ania heti ngoi renga an kala hian bung thuam walu pa chon khai kan chuak thui to khate helai hian chol khomuang teng u khai zana khuwa kan chu san kha adik thein ka hre hau lo mai ka ti lalle upa te khan min ngai dan adang vek don ni in ka ria chu eng angin nge ni chai ho zui chi ni ti te chu kan ngai tu anga ye an tia anal fa pa chon ka pa silai khan milu pakhatal chu a hen nge turani helai hi an fe kong lam ania helai hian zan kan riak anga jing fe ron chuak te lu kan khai ho nge turani atita cheu maya walu pa chon hlau thon mel takin an thlek hu a
lalfa pa chu zong afu berdon em ni le in do na chau chuak thei renga sin in do na chau chuak ani chau chuan kan lal thin adam ho lawang le antia lalfa pa chuan tu main thu dikin kam in che tur ani lo ti hi riang cheu kapa le au pa ten thu min zo huna kachang anga kam in lo che ve vai zongin in lu katan nge yang le kapa ne na chuan kan in ring lo lai min ron sim ta thuta an tam e ma wangin kan tol suak ta ram ani kasilai la ka chu man ta der lo maya katla na tur ka vai kuak na lama ero milu a khong ta a kain soenga chutiang che chuan in soi ve tur ani he ka thun hel zonga kam lo che inam chuan in lu in lo ani mai e aron ti ta a tu mai trong zai chale an tum ta lova mol ka tlangwa te thinrimin an khuwa an ron sim huna zet zong thi nain thla azar ngei don ti ero chu alang chiang tariu mai hei hi akoi ti ngei po hian an mu fi hlea an lalfa pa tong du luat wangte a chapo luat awangte a thi na chu an vai chunga a thleng thei don ti po alang ngal korin an ri ani rang belate le apasal thadang te tor hlelom takte chu an thra chiang lo chuan poi khoina bultum tula alan tir donin an ria an ni ho chuan e du mai mai talo chuan riam hun tur an da pui ta thuaya riam hun tur te an sol fel nuwa chuan ril ru hel kam nei theu chung chuan an muta ani atu kho ai an sian ma chuan bung thuam lalfa pale atlangwal te chuan mol ka kho jaw pui kong chu an bi ran to a nilu aron lang tran tia chuan nula le nu ho lolama kal tur te chu an muta a ma se me chi em chunga kutlek zong mi pa chu ti zo zai tan chuan ti mi ani lo ti chu an siana tuk chon ei hun om thleng an nga nuwa po mi pa lolama ron chuak mel reng ero an muta tat lo chu hun dana chuan bung thuam lalfa pa thin rim chu ain so ta hiala an valu pa chuan khai hetingo chuan ril tramin kanin siam don tlat mai ka ti tuk chon bar turin buklam pan phot teng u hantia bung thuam lalfa pa point chu e kha e ti atum talova buklam pan antum lai tak chuan putar to tak lo lam kal tur chu aron lang ve ta hlola chu putar luwa kel sam tro bak to chu bung thuam lalfa pa chuan amu rualin abula tan khot langwal pakhat silai chu a phi thlak sak loka tim chin na chete ma nei talo chuan akap ta popa chu putar chu fe konga chuan avir choya atlu thum ngal dop mai chu vele bung thuam lalfa pa chu azuang chuak thuaya putar ngonga chuan an sa tanging maya putar lu chu la in chak takin cherep nga puilama chuan an liam ta thuaya chu an thilti kher chuan leido nei khuwa a chhuwa don ta bung thuam lalfa pa thinter tek takle do thaina nga lo mi chuan putar kher kut atlhak chu thilpoi a thlenna aila ani don ti chu seifi ran angai ta lo hlea heng hi apa ma a thlen dan tur adon lok ma sakte chu oi om taka lang tur chuan mantlak lova bok chuan ama bok chuan a chhuale angai ta tlat mai si bung thuam khotan jong mol ka pasal thaten an pu thlawang an ron ho huna nga chuan tisen a chuak le ngei don tila alanga mol ka mi te fe kalin pudeng luta mi po ang phazan lo beng lo le tong thei ho lo fe konga alu bung muar mai lo le dreng an mu chu an leinat kher mai tu te mai po chu an mi tuikara thinrim na thinlung puin an kil tiawa rang takin valu pale tlangwal rolte hretir turin lalne chungmi te thu hria pasal tha kongak te le tlangwal enga moza lo thleng te chuan pudeng lu ta ruang leinat om tak mai chu zona an han siam thuaya pasal tha suklei poiliana fapa milai poi nam tho chuan tlangwal somni don te chu an hriam chikim nen an pu nu te chu bizui turin an chuak zui tangata suklei le valupa kap chunga te hi an alo hlea an naw te chu man mo pui du lovin nu ma lo lau takin an zui bekani enga mochen an kalnu a chuan valupa kap chunga chu aron tong chuak rang deuh ruaya ani hian aw chu thian ma sate te in an naw hroite jinga chuan rol thar an om nuala wang chuan ti hian thu aron soita e kan pu kutlak tu te hi kan dema kan thin arima nang chingin man ngei ila an phu tok pek po a tha e maro chu lau hlopa tlan chi an ni na an nu a chianga heila kan tan bi zon har takla ani lovin ka ri ani
chu wang chuan tu te ma hi tong pong man mo lovin che ila man mo a che thi mitam takte che sulna ani ti hi kan hriat angai ni mol ka tlang waltin hei hi ihrengang u a chan chu heng kan mi te hi mi pan hi khat chau nu ma ani lo tlat maya tran mun so du na thinlung putur khopa thuak tampu chunga kan u mangai ti hi thinlungin hrengrang ro se chu wang chuan min lo chan theina mun turte chik takin muang lovin kan bi ma sazel anga diriam na tin reng nen alu an han ai ngei dona chumi nu akan pulu hi salama an khai chau don ani chu in hriat na khan in ngai tu thleng tur ani anga kan pulu la tu te khuwa kan hria kan pulu honin achung te hna kan thlen nge angai ni man mo lovin kan pu thi sen phuba la turin ko kim zokin thokchuk le mai ila atha ome hetiang hun thlir them lova pasal tha bo buan mi te chon lu an hlo fo ti hi hriareng angai ni mi pafa chu sobul na lai takhi insum hun ania hei hi hrengreng ang cheu ati tadap dapa bung thuam lalfa pa chu walu pa chuan en he ho chung chuan lalfa pa ipa hne na ithil thlen dan tur chuan oi om lo achang ta ho lowang le enga matal ram rot na tha engai to le ero angai don ani hi ani chuan min ron zui ngei anga mol ka tlangwal te hin hu chui thiam tak an ni ti hi kan hriat reng angai ni dar huai pu ka tuk chuan kan bar anga cherep ngo hi keni ain an tha chiang jok ti hi hriat reng angai boke chuti ani lova kan tong pong muan emo bum kual emo kan tum vai zongin mol ka tlangwal te nuam ti na kan siam sak mai ani dona sin heng zong te hi vong rengang cheu dar hoi puk chimlama kanin her anga sirdem luite kan kholam hoin kan zo ngat angai ni acheng chechina chuan marlama kanin her anga builum khuwa lal rochi la khokhana kan perkai angai ni ahantia lalfa pa chuan chu rem changa alo la le takhiau mai nui suk pa chuan anun ron ruk na chuan melma khonhi ain siam theidonin alang ta hlea tun an la hriat pui ho si lo chu atum apuitlin ani ngat zongin builung kho pasal tha te le mol ka kho pasal tha te chel ziat zonga chetlo omzia chu a hredon khope chu angai to na chuan apa bung thuam lalin alaka athinrim na alei buak theina zonga afilim theidonin angai tlata heta chi hian sualam konga he angai to na hian a hroi kat dor tamai mi sang shum tung an wang khuat thlengin akai tir don ti lam rengla angai to phalo hlea lalfa pa ani na achuan na le minun rong tak thla kal zel chuan ama chuan lungbang ang maya to khir mi sang atok don ti rengla a hre phalo chiang hle ani